ole chi bai ve ku thalak lui mu te hian lung leng em em u Zorampela le ka thian nu min bo ra san ta tenen kan ina aizola kan zaya are to hle maya amai ro chu hei karon share ve mei che u ka zai po hi thalawa thu te kan thei hila kan ne vel mei lung len thak e ma karon da ve mei ni e hei ala pwa tu ku Zorampela ma gitar min per sak nge ya kan zaya lung len thak le meya thu te ka lo she to lowa min han su lopa hei hi kan zai dun hun ber anin ka sia boral ma kan zai dun hun ber ani kan tleiro lai zol online chuanin ho ven sa thina zoram dung le wang fangin kal ve thina ni chu pathan le rol de chuan no go san vekta he pathan no heri po ma no yan san ta lung hi leng thin em ani thian te hianin hian pakhatte te ni ka san ho ve la ni miawa len thak em kan lo share ve mei chang ni e ama ku Zorampela pan tem min lo zai pui ve ai he mei khate kha ka lo share le mei cheu ni e kan thalak te hian lunga ti leng em u Joseph zo ku nga po alo bo rel to ta ti hian kan that lai chuanin kan ti ho ve na sa thina ni ka channel te in lo like in lo subscribe zel lo na nia Ngaih Em Em, thank you so much and God bless.